tum chu the night clerk ti movie kha kan clear how don ani he movie hi Asperger syndrome nei tlangwal pakhat par da chanchin ania Asperger syndrome chu nana chikhat nin aveite chuan rol pol le jonglama har satnan nei chin ani bar da hianu nen chawa khosani in hotel pakhat the night clerk na thokania athona hotel room a chuan camera tam takam ruin mikwal te chitlalai chu computer tangina lo clear china tonglama har satna ni wangin anchezia le tongdan te chu inzirna na lo mang thina ni ole a movie a lut to ila atir bera bar de chuan a computer atangin hotel room chunga mi te chetla chu clear lai lo lang chung mi chi sang sang te tong mang le chezia te chu Anthony na lo zir chonga chuti lai chuan anu in tlai chu e pe thur shilin ron awa in noi room omani wangin anu chuan e tur chu a room chukna stepa chuan ron da in ama chu e turin dokan lama kir le a anu chetla lai te chu bar de chuan computer atanga lo clearin ati dan te lo zir chong zela zana chuan bar de chu na kal turin a chuaka anu chuan tukvera tangin a lo clear liam hotel ron thlen chuan a boss nen kalkonga in tokin live fashion hian anin bia heta tang hian bar de chuan mi biang bia ka har satle ti sia the an hotel chu lun lem lo wangin bar da ti tur shelo chu te ton vel mai maya achang le magazine te hnim thul zanlai ni to a customer local Beisei to lem lo wangin bar da chu dokana amothlua chuti lai chuan nu pakhat kerani chu lo lut ani chuan parity ti minga reservation chu ron zota kerani chuan a room chu nom le nom lo zotin bar da chuan mi biang bia ka har sata wangin a room in a kentel thil de chu a computer screen atang chuan a chiar chwa sak chutian in biak lai chuan a thlero in bel le atong mangte atangin kerani chu mi house pulai takani ti sha in bar da chuan room thazoka ada ta a sin dot le bar da chuan a ipad atangin hotel room chunga kerani chetla vel chu clear lai lo lang chutia clear lai rang chuan mi pakhathian kerani room balcony kongka chu ron kika amil chu lang thailo ma se kerani nen chuan anin bia ti mu thei chupa chuan chulai kerani lo om chu makti in alom lo hle ti sha thei chutia clear lai mek chuan ama ron thlak tur a tho pui jack chu lo thlengin bar da video en chu ron muwa ma se khup ngal wat wangin puitling fi ma enemoti na ngai ven zui lem lova bar da hne na chuan a hon thei to thuashil a hon konga bar da chu petrol thuna dingin dora ice cream a leile nuwa in lama panta a sin dot le bar da chuan a room atangin kerani video chu en chhun zomin a tong dan te chu lo zir chong zela kerani chuan a room local pa chu mei chedanga kopa wanga chwa chalin a phone atanga nula chu text thule a mu theilo tur thuashil ni na soya chuta an boruak chu lo sang chawin chupa chuan kerani chu kuta thlak tamai chuti lai chuan kerani bega tanga silai ron tla chuak chu bar da chuan lo mu bar da chuan hotel front desk chu khol ngal wata ma se chi ai lutuk chu tong chuak theilo tingena dangom ta lo chu thil thalo zo ka thlen ma dan tumin hotel lama chuan atlan pheile ta a hotel kota chuan a car chu parking room pan na hallway lam chu pan ngala chuti line pona jaka meizu chuan a car chu lo muin hotel la chwa san lo mai anga ya thok le khata silai ri hi sia in room lama chuan a ron tlan pheya chuta bar da khumalo thule chwata thisen zinga kerani lo let reng chu ron mu lau thong takin jaka chuan bar da chu engma khoilo tura shilin 911 call turina chuaka ma se thisen a mowanga in sum zo lovin bar da chuan thisen chu khoi shamin bedsheet da chuan a shu faile anua a camera cam rook storage card zong chula chuakin a shiat lawin pakhat chu akila atitlapal atuk zinga chuan detective espada chuan hotel nei tur ron chu bar da chungchang lo zota ron chuan a hotel a chuan kumthum lai tho to thule boina engma siam ngai lo thu lo shila tin adin munte ngai to chuan bar da chu mi smart le rintlak takani thu soi espada chuan bar da chu pan pheile in ani chuan zam mel takin a omna chin te lo shil ngal nuap no pa atong manga tangin espada chuan Asperger's natna nei ti she thei ngal bar da chuan dora changa ice cream le nuwa ina hon ngal thule awale da thei ngila wangin hotel a chuan a kirle ni na soya chu detective chuan a lo la fu chat mai awale te lovin engtin nge ice cream chu le ti in bar da chu zot let ngala bar da chuan a chang thei ta lo ti chuan bar da chu police station a an shrai ta a police station a chuan espada chuan kerani pasal chu lo kom meka kerani pasal chuan bar da chu twal thatu chungchanga shiat lo te zotin kerani chuan in ven nan handgun a nei thu te soya tin chu tiang zan laia anupui chuan chulai hmuna chuan enge ti ina ngai twa
anu dewa barda nu chu station a chuan ron thlengin adin mun te shreng chunga station an try ringot chu thin rimin aron an khuma espada hena tun nuwa chuan an lawyer be masato tura shilin barda chu shwai hong inan thlen chuan barda chu engkim shil vek turangenin engpo ni se a support reng tur thu a shila ma se barda chuan engma soilovin a room lama kalsan chumizan chuan espada chuan aspergers nat na chungchang chu lo thui chianga chuti line barda chuan kerani room a video footage to ennonin twal thattu khan abana savata do nei ti mu chuak atuka hotel nei tu chuan barda chu mun tangan hotela a duty tira hotel lian ani lo wangin alun bik lo hle a customer masaber turin nula pakhat Andrea Rivera hiron kala ani chuan barda aspergers nat na chu shethiam ngalin polite takaron bia in a room lama akalta a anuwa barda chuan anekta ya chuan camera thuro ka lo nei le rengani ti kan hmu ina hon nuwa Andre ne nanin biak na video chu enin atong dan te zir le a arukin Andrea chu angai na ti lang thei atuk zinga chuan barda chu kara lu don lain espada chuan alo en thareng ti hmu in lau thong ru takin dor pakhata hian luta chuta chuan Andrea polo Andre chuan lo bia in kil toi tak chungin barda chuan roll ball a thiam lo thu te lo soya ma se Andre chuan lo tong thlamanin a finga na te po anei thu in lo hnem tina unaw pa po anat na angchia ve ni ve thule a aya na sajok thu te enkol na hmuna rei taka om nuwa aboral tak thu te shila chutian ti ti nu chuan barda chu lo tlang nel ta hleya roll ball zirnan mi che zia te thlira anti dan te zir thin thu a soi chuak ma se camera kam chungchang ro soilang lo thung anuwa ina hon chuan a storage card pakhat chu abo ti hre chuak chu ngei chu hotel room a khan espada chuan alo charani espada chuan a video chu kerani pasal chu mu in ani chuan an khum noi lam chi ala na wangin tunge ni asha theilo thu soinuwa barda chu crime scene thleng ma saperani wangin ama chu man mai turin rona ma se ani chuan man ringot turin proof na an nei lo thu lo shil anua espada chuan thuzo fia turin jaka chu ko vele a jaka chuan front desk ron thlen chuan barden an hotel room ni om tak footage lo en lai mu thule puitling fi me mo ati mai thu rila chumizan chuan Andre chu hotela chuan alo kir le a barda chuan a room AC chu an siam to thu lo shil ma se a rokin camera lo kam le vek chu ni in Andre chu a chau deu wangin room a chuan zu in ha chola chu barda chuan alo clear le reng mai anu dewa swimming pool a chuan lokalin barda chu local ve turin a soma pool sira chuan thuin an ti duna barda chuan hotel a ron thla tu le kis tu kha tunge ti in a zot Andrea chuan a zo na chu chang lovin bial nu nei lo azot leta ani chuan a nei lo thuin a chang Andrea chuan enge ngai to tia zo chuan barda chuan ron kis thutin ama chu a chi ai le loi ma se Andre chuan engki ma that vek thua nemin abula ron thun hai turin atia Andre chuan asamalo chul pa in khwar na chuan mi te chu thil a thlak takte ti tir thin thu soina fobled chumi nu chuan barda chu atlang nel to hleya Andre mal chunga te chuan amuvel chuta Andre chuan nupui pom lai ne ngai zon thule hunrei tak aru ka anin kop to thu soi chuakin tuna chuan engkim chu abuai chuar ta vek ni na soi barda chuan athin lung takin alo ngai na mana ama veng tu talani thei thu shil chuan Andre mitui chulo parolin amang chan nuwa arum lama alu santa a atuka barda chuan asamtimet fain su tharle perfume nen Andre tan a thei to kin in buat saya ma se hotel ron thlen chuan Andre chumi padang nen a mule ta tlat mai abana ta tu chang chuan chupa ngei chu kerani thattu khani ti sia hun khoron lova chui chian tumin barda chu ina tlan honga chuta espada le atim te chu aruma chuan lo omin a computer le camera te chu anlo ching leta mase detective te chuan hard drive te chu alo ruak vek ti sia in barda chu a chanan zota ani chuan olsam takin a kha to ka a delete thin thuin lo chang espada chuan huwa barda chuan a hard drive da that chula chuakin hotel room khuma Andrea le abial pa te chitla chu en atuk zinga chuan barda ri runa chu khuma omin na kalpo adulova anu chu ruma local ron hnemin harsat na kara po inti chak tura fuinuwa maktakin barda chu ruma tang chuan ron chuakin anu chhun chu ei chu ron zoma chu ei do kana nge yan ei dun veta chumizan chuan kerani pasal ni kale Andrea te chu kara anin belai lo lang tuna chuan ni ka chu kerani thattu le Andrea bial pa chu ni ti chiang ta atuk zinga Andre chuan barda chuan ina va hmuwa barda chuan a thil ti wanga aril runat thulo shilin Andre chuan ngai dam te dila a chwa mai na ron ti bai to lo tur thur shil
chuti line espada chu pona chuan lo omin Andre ron chuak chu alo mu feka chumi zan chuan bar de chuan Andre room video chu en le lain nikan Andre kuta thlak lai chu muta rang taka hotel lama chuan tlan phein rooma chuan avaluta nika chuan thinrim takina chua san ngal a chua nuwa bar de chuan athuruk chu Andre shilin a camera kam ruk te chu a mu ta veka chu chuan Andre chu ti thinrim hle ma se bar de chuan lo beng dain a ayara phlak zok thil mu tur nei thoshil ti chuan Andre chu ina shrine kerani room video chu mu ta a an enzo chuan Andre chu lau thong takina chapa bar de na video chu midangi mu to em ti na zota ani chuan a mu lo thoina chang Andre ti ngai na shilo trap chu bar de chuan hnemin chol hadam turin atia reilawa bar de khuma chuan in kwarial in an mudun ta atuk zing lo har chuan Andre suitcase ne na lo thurang chu muin akalna kalve turin bar de chu lo soma an pahni chuan anin keystone light takin bar de chu ron har chuaka amu mangle kaloni atak taka chuan Andre chu kerani thana video hard drive nen chuan lo tlan bo da in bar de khuma chuan kerani silai kha lo hnut chia bok chuti line espada chu Andre hotel room a chuan localin thisen kai towel le allegation camera phum ruk te chu ron mu chuak mundang le a chuan Andre chuan hard drive chu nikapein khochu asan turin karan luta anni pani chuan nikatwal thana evidence te chuti bawan tumaloni sindot le silai ri sha in bardanu chuan police khola detective espada ron thlen chuan barda room a kerani twal thina video le adang te lo in play lai chu ron mu tin barda chuan not lo nu che in ama khan video chu lo pedai to turani thuin ziak ti chuan nikale Andre te chu kongan tlan lain police ten lo ti dingin an man ta a atopa barda chu mola kalin video wa lo en to changa zir chu practice in mi biang biak dana zir mol mol la ya lo lang